khawvel chanchin thar the derthute le mi puinol puin iran ram kan buai puya kan thlir thup lai hian Kristian-te ero chuan mit dangin kan lo thlir thunga aral thuam puak ri te ram hruaitute thihna te le thuneihna inchuh na te hi ti samitin kan hmuin kan thlira Mahse khoi hmuna po ila van khua le tui kan nina angin tharau lam mitin kan thlira kan tong trai mek ani kan rin omna le kan in nga na sang ber chu Isua Krista hnena ani a Heng hun lungai thak tak karah po hian a ko hranta na thatura hnam tin chunga rorel mek tu chu ama chu ani voin hian sakhaw zalen na omlo na ram ruka Isua Ringtute underground church chanchin rap thak le ro pui taksi chu kan ron chhop chuak don ani Heng thil theng hi kan riat thiam theinan thuthlung hlui lam han bi ta ila khawvelin Iran anti hi man lai ngam ro pui tak kan pathian le khabu a voi som thum don lai a hming in ziak Persia anti thin ram kha ani pathian thuthlung masa ami te tan chuan Persia hi Babylon sal an tan na atanga chan chuak tu ani a Persia lal kura Cyrus chuan Juda te chu an ma ni ramakira biakin sathale turin chua zalen na thu alo puang to ani kha ti chuan pathianin kura tharau a chok thowang deuh khan tun hnai kumtlem te chung khan Persia mi tam tak te thin lung chu a chok tho le meka Islam sakhaw in obbe na laka zalen turin har thar na ro pui tak a thleng mek ani an chu danin tun hnai kumtlem te chung khan Iran rama ringot po mosque Muslim te biak in singa zet khar ani to a chan chu Iran mi pui te hian an sorkar le Islam sakhaw hi an kham tak zet to ani thang thar lo seilian mek te hian ne chiana te thisen chuana te ro rel na nun rong le khawvel mun dang laka in khung hran na salu tuk hi an kham hluah to ani he beidon na le an Islam sakhaw kham na hian thilmak tak aron hring chuak ta a pastor of Sinjia fata kumruk mi ani thlenga Iran ramalo cheng to chuan hetiang hian atar lang kumsang khazako somsari le pakua khan Iran rama hian Muslim atanga inlet Kristian riat thei mi zanga vel chau an oma Mahse voina chuan mission lama mithiam te chu danin Iran rama Kristian omzat hi mi nuai thuma tanga makta duai khat chuang hial turangai ani Islam sakhaw in Iran alu atanga kumsang khat zathum chunga Islam punna ayatam dai tun mai kumsom ni lek chung hian Iran mi Kristiana inlet antam zok ani pastor zia fata chuan a ko hrante hnena hetiang hian a hrila kumsom li le pasri chung zet Iran mi puite chu Islam sakhaw hne chiana hnuah anlo om to a khawvela mi in hong ngil nei le fel ber iton tur te chu Persia mi te hi anni chu wangin in ngai tuana khan Iran sorkar le Iran mi pui te hi da hrang thiam turin ka du chu ani Iran mi pui te hian he Islam sorkar hi an kham hlua to sorkar thak tu a thlen pha ani chuan hei hi zalen na awang ringot ni lovin ko shan ho te tan po hun lom om le poimo tak ani don ani ati Heng ruka Ringtute chanchin le Middle East boruak kan soidon chuan tun hnaiah khawvel deng chu khopa thil thleng lian man ni lok February ni somni le pariat sang ni somni le paruka thil thleng kha kan soi mai theilo hemini hian US le Israel tangkop chuan Iran khopui terana sorkar mun poimo te chu na satakin an beya he in beina hian Iran rama thunei tu sang ber sakhaw hruaitulu supreme leader kumsom riat le paruka upa Ayatollah Ali Khamenei chu ka hlum anita ani KHAMENEI A THI kumsom thum le pasari chung te meu ne chiana le nun ro na nena Iran ram lo op tu ani a thunei chung hian mitam takin nun na an chana abikin Isua ring tu Christian converts te tan chuan
ahun lai hi shremmun tluk hiala rap thak ani athi thu puan ani khan Iran mi puite chu anin nial buai ngala state media lamle an thurwal puiten ni somli chung sunna an puan lain mi puitam takero chuan zalen nani alo chuak don ta emoti in arukinan lom hle ani Mahse he hruaitulu thihna hian underground church te tan hian himna aron thlen ngal don nge ti du dana zual pui aron thlen don ti chu zona lian tak ani mek ani Ayatollah Khamenei a thi ta ka chuan a ayo tur official taka ruat lok a omlo chuwangin Iran dan pui constitution in a phut angin supreme leader thar tur hi Islam sakhaw hruaitu senior lokchin somriat le pariat omna assembly of experts te chuan an thlang don ta ani supreme leader thar an thlan chuwa ma chu temporary leadership council in Iran hi an hruai riang he council a hian member pathum an omanga chungte chu Iran president te judiciary ho tu bertele dan endik tu guardian council atanga sakhaw hruaitu senior pakhat an telang langlo lama thuneihna tak tak inchuh na anasa hle ani Khamenei a khana thi ma in a ayo theitur ming pathum alo soiri anti a chungte chu chief justice nimek Gholam Hossein Mosheni te Khamenei kai zaveng tu poimo Asghar Hejazi tele sakhaw hruaitu poimo Hassan Khomeini te anni tin mi pui mit fukna em pakhat chu National Security Council ho tu Ali Larijani hi ani a achan chu US le Israel be le na konga thuneihna sang tak achel mek wang ani Mahse heng langsar tak tak te ba ka hian aruka Isua ringtu underground church tana hlo berle thuneihna changthei tura ming riring ber patni an la oma chungte chu supreme leader thita fapa Mostaba Khamenei hi ani apa damlaya tangto khan a hlim thlap he na tangin thuneihna lian tak alo chel ruto a mi puila ka nun rong tak Iran sipai pol basis militia te chu ama thunun na hnuai om anni apa thina hirem changa la in thuneihna aron pummom ani chuan apa nungzuin Kristian-te ne chiana le ti du dana akiam don lova aron zual sot mai thei ani adang le chu Ayatollah Ali Khamenei ani a ani hi ming riring te jinga mi le hlau ber pakhat chu ani sakhaw pui thiam lian ani a hepa phei hi chuan Kristian na hi Islam sakhaw mel malian bera angai tlak ani Arafi hian Kristian-te underground church hi western propaganda aram chung ti chetu le mel ma te lak lu nia angaya anin khomna house church te chu nuai chimi vek adu ane Islam chan himnan Kristian na hinoi bawangai ti hial khopa mi firfiak ane heng sakhaw pui thiam firfiak le sipai lian tak tak te hian thuneihna anin chu meka tu point thuneihna hi changse sorkar ti nge nan le Islam pui thiam te ti lom nan Kristian na le underground church nuai chimi na rap thak tak atheng don ti achiang hle ane khawvelin Iran chanchin kan thlir dan le ataka thil thleng hi ainang lo fo Iran rama hian tha tu atanga Kristian sa Armenian le Assyrian roots te chuan an mani biakina zalen na tlem an neya Mahse sakhaw dang mi an zirtir ve turani lo hremna le ti du da na tur na saber te chu Islam sakhaw atanga Isua ringtua inlet Muslim background believers anti te hi anni a sorkar bitum le a target lian berte anni heng ring thar te hi man anni in an chung te laka lak shan anni fova arab thak le zual chu an fa te lak sakin ti luina in Islam sakhaw an zirtir thin ane Mahse nun hnaiah Iran sorkar in thak thleng buai mek le Khamenei a thi na hian heng ti du da na karah hian chanchin tha the darnan hun tha in hong window of opportunity aron siam meka he hun rem chang hi engtika nge ain khar le don hriat ani lo awangin International Christian Concern ICC le khovel hun hrang hranga Christian pol te chuan
he hun tha hi chu in hruaitu nei lo te zirtir na petur le ruka eitur silfen le damdoi thon lut turin ma an la ngal mup mai ani KHAMENEI A THI malok February sang ni somni le paru khlave khan khawvel huapa Kristian dikna chanvo hum hal tu pol sang te tang kop chuan Iran rama ringtute dinhmun tarlan na scapegoats ti ming choin report thar an tlang zara he report in a tarlan dan chuan kumsang ni somni le panga chung rengot khan Iran rama Kristian an ni awanga man mi zani somnga le pali lai an oma hei hi ama kum ain aletin apung ani Heng mi te Lungin tan hun chung zong hi bel khomin kum zani somriat zet atling ani Iran sorkar hian Kristian-te hi sakhaw thil ang ringotin an enlova aram himna ti chetu le mel mate thurol puitu angin an putlat ani in khom ringot te ruka Bible the dar ringot te hi kumnga atanga kumsom thleng Lungin tan thihna ani mek ani Heng ruka ringtute man ani hian khawvela Lungin rap thak berpol teran khopui chunga mi Evin prisona dalu thin anni tangte chu mita mu theilo pindan thim solitary confinement a thatam tak an khung sanga an mu theilo na tura eng light eng tak chit chun zom char te vote lutuka da tele kutha ka rong taka soisak thin anni Mahse he Lungin chung thim tak beiseina reng om to lo na mun ni alang hi ringtute chuan biakina an chantira an mani dop tu sipai tele an tan pui midang te hnena Isua chanchin an hrilin Lungin chunga hialpo ring thar an siam zel ani Iran ram chung underground church chanchina danglam bik em le ro pui tak pakhat chu he har thar na hi mei chiate kai hruai le malakna ani tlak thin ani kumsang ni somni le patni a nulano pangte Mahse amini sakholam morality police ten hisab avua dana diklowa wang maya anman anti hlum hial atang khan Iran rama mei chiate hian Islam sakhaw dan le rin na chu antenin an kham to ema mei chia an ni wang maya digna chanvo pakhat ma an nei lo tele thil nung satli ang maya en an ne na hian an thin lunga pathian dik zon du na le tharau lam cha karil tram na spiritual hunger lian tak athen ane chuwang tak chuan tun dinhmuna Iran rama muslim atanga Isua ringtua inlet azad ve ayatam hi meichia anne chu mai chu anilo ruka inchunga kokran in khom house church romdin chuak tu le tharau lama hruaitu tam jok po meichia anne sorkar mit mua chuan meichia te hi engma tham lovangai anni awangin theihngil le mukan anni fowa chu tak chu pathianin mangtang kain heng meichia sorkar laka rol po nei vengai lo te manghian chanchin tha chu Iran ko thler tina the darin awmek ane hetiang khopa ti du da na ana satlai hian Iran ram hi khawvela Isua ringtu punchak na berram fastest growing church anni mek ane anchu danin Irana hian muslim atanga Isua ringtua inlet hi makta duai khat atanga makta duai ni hial an tling to ane Mahse he har tharna phena hian sakhaw mi thiamten discipleship gap zirtirna lamtlak chamna anti buaina lian tak mai an tok meka ring thar an punze lain alodong song tu le pathian thu alo kai hruai tu tur le zirtir tu tur hruai tu pui thling anin dai lo ane hruai tu lian deuh le in khom buat sai tu pastor apiang man an ni zela wangin ring thar tam tak chu kai hruai tu om lovin an mani thei angin an ina anin khom mai angai ane hruai tu anin dailo ema wang hian pathianin thilmak atina sarle a ti du dan karah hian Iran mi pui tam tak hian mu mangle in larna dreams and vision mak tak tap mangin Isua an hnuah nipa korfual var ha engro pui tak mai an hmu thin chu
Isua ngeya ni ti ria in tu man chanchin tha an thil kher ngai lovin Isua ringtua an ronin let mek ani heng ring tharte hian in khom na pa ngai an nei lo awangin sorkarin internet ati to po a an man thei satellite TV chu an nun na hrui anita ani set 7 angchi Christian Satellite Network te chuan sorkarin a block thei lovin van boruak atangin Farsi tungin darkar somni le palichung pathian thu an puang chuaka hlauthawng tak chungin ringtu makta duai tel te chuan he TV mang hian pathian thu an ngai thathin ani Iran ramatang hian an then omram Afghanistan lama pakai lokta ila kungsang ni somni le pakhata Taliban ten thuneihna an ron lak let le atang khan Afghanistan rama Kristian-te dinhmun hi khawvela acheber thih la soithei ani Taliban sorkar hnuah chuan Islam sakhaw phatsana sakhaw danga inlet chu tihlum ngei tur death penalty ani top mai ani Afghanistan rama hian biak in pakhat ma a omlova Isua ringtu tlem te la omve te chu ram chua sana tlan chiat na tur poisa nei lo mire theite te an ni a in hnuai kom karah tomin pathian an bethin an then om tele an chung te ngei po in an man chu an hlawa wangin an fa te hriata ngei po Isua ming an lam ngam lo ani zana thom nei mia lovin pathian an bethina ni tin hian thihna ma chon renga nung ang an ni khothang lam han hoile ila Middle East buaina lai pui Israel le Gaza in karah hian Kristian-te hian engtin dinhmun nge an lua ve ti kan thlir don ani tun hnai kumhni liam ta sangni somni pali le sangni somni paruk in kar chunga Israel le Hamas te in beina rap thak tak karah hian Kristian-te hi atur tu lian berpol ani Gaza biala hian thla tu te atanga Isua lo ringto ancient Christian community Greek Orthodox le Catholic sangkhat vel zet an la om ve a indona in khopui anoi chiat meka khan heng Kristian-te hian himna beise in Gaza khopuya bikin hluiber ber Church of Saint Porphyrius chunga te tom himna an zonga Mahse indona aron na satta ka khan ral thuam laka bikin po chu a him zo lova bompuakin bikin tam tak ati chia a Christian chungkua tam takin an tuar pha ta ani Muslim an nei lawa wangin Hamas thlop tu an nei lawa Palestinian mi an nei awangin Israel laka an him chuang heklo an dinhmun hi akhirin an khongai thlak le tu bole dolung in kar om dik tak an ne lelama chuan Israel ram chunga hian Isua chu Mahse ani ti pom tu Judah Messianic Jews mi sing thumvel anom ve mek boka anni po hian har satna lian tak an tok ani Judah sakhaw pui thiam Orthodox Jews te chuan Judah phatsan tu ti in anti du da fowa chuti rualin indona aron chua khan Messianic Jews nula le tlangwal tam tak chu ram himna tam sipai IDF an tranga heng Judah Christian sipai te hian har satna an tok na sahle ram an mangaya wangin an ram an chan angaya chuti rualin Isua zirtir na angin mel mate mangai angai boksi a aral thuam nena mel mate an beilai po in tharau lama chuan remna le muan na thlen tu peacemaker ni antum tlat ane Messianic Jews tam tak chuan Gaza le West Benga Palestinian Ringtute Palestinian Christian te chu unaw angin an ena nam in huatna rap thak tak karah hian Isua thisen manga in unaw na hi kalsan antum lo ani ole kan han fan kul thuak ang khan Middle East athil theng hi nam le nam in be na satlia ani lova tharau lam in dona a spiritual warfare tak tak ani Ayatollah Ali Khamenei a thi awang mut khan Iran rama zalen na ain hongdon ti na ani lova thunei tu tharte hian amma ayana sa in ti du da na anron thlentir thei ani Gaza le Israel a bom apuaka Afghanistan a thihna hlim hnuah ringtute anom mek bok Mahse heng harsatna hlauna
ti du da na le thihna te hian chiang taka alan tir chu ti du da na le ne chiana te hian ko shan ati chia in ati bo theilo ati thang lianin ati thiang hlim jok ani ti hi ane indona ten ram ati buailai le khawvel hruaitulu pui tak tak te an tluk rualin Iran ram lei hnuai kom karah te Afghanistan in hnuai thim taka te le Gaza biakin kot zol chin hnuah te chuan pathian nung ko shan chu ti chiat rual lovin anungin athang mek ane Biblein ti du dain kan oma nima sela kalsanin kan omlo vuak thukin kan oma nima sela ti boralin kan omlo ati hi Middle East kan unaw te nuna thil theng mek ane zalen taka pathian kan bethei bik hi lom thu isoimol molang u chuti rualin he khawvela hian rinna kan unaw hliam tur mek te ti du da na le ne chiana tur chunga van lam thlir fan tu te le hlau om tam tak karah lal Isua ming tran tlat tu mitam tak kan tong trai puina thalel ngoi an omani ti rerengela an tan ti theidang engma kan nei lo kan ti sak thei le an tan a hluber jok chu tong trai na ani ti ria in an tan I tong trai fanang u khir tu le ngai thatu zong te lalpan malsom chu ro se